ole tun tum video a chuan ka thlam salai ka ron ti lang dona kawai khat sakna ni wa hian ka thiam em hran lawa ma se tilan ve reng reng ka duwa mau hi angai nem ve em ma kung khat hi pahnia te ka chuwa ame khop maya ma se tuat char charangai hrui hian mau hi alo ok chen maya ani nom ve du khop mai ara hi achang hian nuar deuh thina nor deuh sok sok te ngaya anei tu pa chhun kham mai hei mau hi ake du em a ka chhunal tuk nge mani a chhuat atan hian mau pum ka hmanga chumi te nghe nan chuan mau phel hian ka tawn hman le a abang atan mau tam tak manai chuan heti sil kulin hman mai hian a rang zawk ani abang atana ka hman hi mi in kawt a ka chhar ani anom lo lai chuan an phal veka tiang tur atana an print chu anih loh hmel khawp mai ka thlam ban pakhat hi a kawi em mai a angil tha hi awang tuka hei wanga hmang ta mai he ka nia thlam ka sapum to tuna thing hi chu thuk siam nana hman tur ani tập dùn nan tu yang ai nem ve em maya ro ran sur lo maya ati je khop mai mangai na chu ro tu pain tu chu hei nge hi ni don
ole ti khan tam chu kan lo sa zo ta thal tu kha ngai lawa ni sa le ro la ka kan him the he chuna to ke me wa ma be ki comment kan share lo kang lo seng har chu chu chi a mu nom mai pi a je tir thata ka in phum telania a mu nom thluan zake aron tia alo mom hle mai ni e ka channel hi ninga kal ta ka siam khania subscriber te gal nei hle ma min lo subscribe a min lo share sak thei chuan ka lom viewang chuan comment de like te po ho